Awle, tun tum video ah chuanin Pu Hriata chhangte thusawi kan thlirin kan ngaithla vang a, tun tuma kan ngaihthlak tur hi MP candidate a nih hmasak zawk khami tuma thusawi kha a ni a, thusawi hit tak a niin ka hria, chuvang chuan react tlakah ka ngai a, ka rawn react dawn a ni. Tangkai taka hmang ve chhunzawm turin kan sawm e. Pu Moderator, hei venah Mizoram University, Mizorama zirlai te thalai te lehkha thiam ho zingah dak theihna chance min pe a. Hei ringawt pawh hi MP in candidate leh na chhan niin ka hria. A nuam kan ti nghal em em khawp a. Chuan vaini vaini hianin in candidate paruk zingah pali kan rawn kal a. Hmanni ah mi pakhatin mi rawn bia a, Pu Hriat Sanga Sukua 72 atangin ka chhut chho char char a, MP ni tawh leh ni tum te ho zingah hian i phur berin ka la hria tia. Chuan hmanni ah mi pakhatin Facebook ah post a rawn siam a, Pu Rosanga te, Pu Tete te hi chu Pu Hriata hi in candidate lo se chuan an sawm lo ang a ti a ni. A vang chu a vang chu party ho khan Pu Hriata chhangte in tih a tum an ti si a, tawng thei ropui si, a duah chiang bawk si. Chuvangin an party mi an han mel an mel a Pu Hriata sawp thei khan hmu lo a. Chuan mnf ho te leh party lian dang te ho khan Pu Hriata sawp hrim hrim duh kha an lo zawng kha lo nia. Kan ngaihtuah thin a, independent a ka ding kha kan lawm mai mai khawp a. A vangla chhan chu tun hmain MP in candidate te kha party upa deuh tawh lampang fill up the gap ang deuh khan an lo kal thin kha lo nia. Tunah chuan tha ve deuh kan nei chho ta tiin kan lo lawm hle a. Candidate hrim hrim pawn changkang tawp Vek mai tih kha min rawn hrilh dan leh ka lo lawm ve na nia. Mahse, kan hmel a tha ka inchei changkang ringawt niin a lang a. Avanga chu vawiin hian MZU Discussion Forum hian thusawi tur points a rawn ziak vek a ni. Chumi ziak an hmu lo nge ka hre lo a kan lo ti hian kha lampang sawi ta lo khan an duh duh an rawn milhlim thusawi tawp tawp ringawt a. Chuvangin chuvangin inchei a mawk dakah kan changkang a ni ringawt a, kan MP hlui te khan kan lo la changkang chuang lo ni dawn nih hi a ka ti a. Chuvangin anmahni pawh hi min vote turin kan sawm nghal duh a. IMP candidate pui te kha amah vote turin a sawm nghal keuh mai a, khimi tuma thusawi khi chu a hit khawp mai hei, amah pawh hianin tuna mi hi ama channel a rawn upload a ni a, hei Pu Hriata hianin ah savage moment a tih hial hi maw ah sawi hit chho khawp mai, minute hnih vel chhung lekin tiang hi rawn sawi thei nia tin phur chungchang te pawh kha a rawn sawi a, tun tum MP Election a a thu kha hemi tum ai hianin ka phur zawk e a tih kha maw? Kan lo la hre theuh awm e. A vang chu ka sawi fo tawngin ram leh hnam hmangaihna hi insawm chi a ni lo a, thisen a awm tawh chi a ni. Thisenah min hmangaihna a neih loh chuan ram hmangaihna leh ram tan rawngbâwl hi insawm thut thut chi a ni lem lo. Chuan kei chu phur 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 ti meter ah khan ka phur ber tur ang a inngai hrim hrim a. Chuan vawiini hianin sawi tur tam tak kan kan sawi duh chu vawiini ah nakinah YouTube ah te video ah te TV ah te chhuah tur ka beisei a. Vawiini hian Mizoram mipui ten party member ten bik ten hriat tura ka duh chu. Vawinia hian party candidate pahnih leh independent candidate pahnih kan awm a, a hming chuan. Mahse independent pawh khan super independent an awm bik a ni. Kei chu independent tak meuh meuh support tu pawh nei ve lo, nangmahni a innghat ka ni. Pu Tete chu Party lian lutuk pahnihin an support a, a ngaihthat awm hliah hliah bik bik a ni. Amaherawh chu kan sawi duh lai taka chu helaiah khan Mizoram mipui te leh party mi leh sa in lo in la ruh ve em em ho hnena ka sawi duh chu in lo in la ruh ve em em a, party hruaitu ten ruh tur pawn an duh cheu a, party ruh turin an ti ngawih ngawih cheu a. Party ruh kha intih theih nan tak in lo hmang a. Amaherawh chu in party hruaitute kha an party an ruh leh si lo ni chu. Candidate han set dawn a, Pu Hriata Chhangte kha an han huphur deuh avang aniang chu ka ti mai a, mi sawi dan a nia chu chu. Ka hmuh dan ni ve chiah lo a. A thawm a han zawng kha an party chhungah khan entir nan Pu Tete Hmar ai tha hi zpm leh Congress an pakhat mah an awm lo tiin a min leh ka ti. Hei Sarma Liana te pawh an awm a. So Sarma Liana te thlang lo a Pu Tete te an melh tai kha kei chu ka ngei deuh hlek a. Chutiang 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 chiah chuanin mnf zingah pawh Pu Sila Rusanga a zawm a smart ka ti. Mahse MP ni tura Tlak an awm lo a nih ka ring deuh a, chu chu lo in en chiang se ka duh a. An zavaiin, in zavaiin an party zawng zawng, party hruaitute zawng zawng te min vote turin kan sawm chu a ni. Kan la chiang lo hlawm hle a ni tih kha a chiang a. Chuan vei ni hian point pali sawi tur kan nei a, i development activities tih leh job opportunities kha ka sawi ka sawi kawp dawn a. Chuan CAB kha CAB hlau pathum leh hlau lo pakhat kan inbei dawn a. Chuan border issue kha kan inzir chian hlei hlawm hle niin a lang bawk. Chuan hemi ka ka manifesto te hi khulai hun kan dan lak luan phal chiah lo a, rem an ti chiah lo a, kan la dah tan a, zahnih zathum kan rawn keng a, i rawn ken theih emaw hemi hnuah chhuah hnuaiin lak theih chu min lo lak sak ula. Tuna MZU ina Varsity platform in siam hma khan point 12 ka lo ziak tawh a ni. MP ka neih huna ka tih tur ho te kha ka ngaihtuah a, 12 chauh hi Ka tiang in ti dawn emaw tih ka hlau deuh hlek a, mawni ka zian hnem lutuk chuanin a over min tih ka hlau deuh sia. 12 ah kan duh tawk phawt rih a, 12 a point riat ka zia chu, 12 a point riat ka zia chu Venia in topic pakhatna leh palina kha ni ta a ni, Infrastructure development leh job opportunities. Infrastructure development awm loh chuan job awm ngai lo ni. Chuvangin Venia hian kan sawi duh lai taka chu kan state sorkharah kan inghak nghuk avangin MZU a kal khan awmzia a nei tlat lo a ni. Chuvangin pakhatna atanga pariatna kha ka sawi zawm tawh lo ang a. Heta ka sawi dan tlangpui ah hi chuan kan sorkharah sorkar hnathawh hi ngaihtuah lo ila thalate ram pawn a chhuak ang u hmiang tih sawmna ka ka sem duh a. Kei pawh kum thum chhung Mizoram sorkarah ka thawk a, a nuam chu ka ti mahse ka rilru a ngam ngang lo. Ka chhuahsan leh a ni. 1992 ah Mizoram hmai avangin Mizoram ka chhuahsan ka ti thin. Mizoram ah hna ka thawk tawh a Gazetted Officer ka bang lui ngat a ni. Ka ban luihna chhan chu ram pawnah ONGC ah chance ka nei a. ONGC ah ka zu kal khan Mizoram sorkar budget ti buai lovin ka chhungte ka chawm a, ka haw apiangin ka pawisa hawn apiang kha Mizoram sorkar Mizoram tan a hlawk chho zat zat a ni. Chuan vawiin hian state pawn a thawk mai lovin Europe ah te, South East Asia te, Middle East ah te thawk ula, chuta tang chuan in pawisa hlawh tam tak tak kha inchhung in hmangaih ngawih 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 te Mizoram hminah khan pump let teh u ka ti a ni. Chu chu kan sawm phawt cheu a, chumi tur chuan mamawh kan nei vak lo thalai ten. Mizo thalai kan happening tawp, kan changkang tawp. Kan mamawh ber zawka chu trainable kan ni a, human resources tha lutuk kan nei a, Training chiah in mamawh, training leh motivation chiah. Vawiin hian ka lo zawt thuak thuak a, Mizoram University, Central University a ni ve a. Marawh chu PSU kan tih ho, Central Government Company lian ho hi he University hian campus interview turin an lo kal ngai mang lo tih ka hre chhuak a ni. Central University nih chhan a awm lo nih chu kan nih duh chhan. Avang chu Neris kan hria anga Neris ah khian khi khi Nehu hnuaia Engineering College pakhat a ni a, kum tin final year ah final semester ah hna an hmu sup sup ringawt mai a ni. Avang chu Central University a nih avangin Central hnuaia PSU ho zawng zawng kha an duh maw duh lo maw kan rawn thawn chhoh tawh dawn a ni tih ka sawi ka sawi dawn a ni. MP ka nih chuan what about my university, what about that Mizoram University tih kha ngaithla ang. Chuvangin khatah khan hna in hmuh chuan a tak takah chuan ka sawi thin. Mizoram a hnathawh in Vairam a hnathawh a happening daih zawk, a hit daih zawk. Tunah hian Vairam ah hna hnathawk lo ta ila Mizoram khan lo la thawk zawm ta ila Pu Hawla ka bei ngam miah lo ang. MP pawh MP pawh ka ding ngam teuh lo. Avang la chhan ka hmuh chhian chu kan Mizo thalai ta reh reh hi sakei pui ang level a strength nei kan ni a mahse kan ram hruaitu chuan zawhte dum chhuahin min chhuah mek a ni. Ti thei lo a an dah chu a Ti thei lo tak tak emaw kan inti tan mek a ni tih ka sawi duh a, chuvangin development hi a tam lutuk a, tunah pawh hian hmanni ah nge ni November ni sawm pak 2011 khan Pu Hawla nena kan tih tihna leh min lak chhuah tumna boruak kha ka sawi duh a, Pu Hawla min lak chhuah tum chhan a kha kan sawi lawk ang a. Meidumah gas an lai chhuak a ni, a proof a ni, hemi flare flare test ah khan gas a awm a ni tiin proof a. Pu Hawla hnenah chuan ka pu i van nei ngawt mai, i ministry laiin gas an lai chhuak dawn a, a hman tangkai erawh chu thiam ngai dawn ni aw ka ti a ni. Royalty ringawta kan inghah chuan, chhiah ringawta kan inghah chuan. 12.75% vat vat valorem grading min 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 pe dawn a, tah chuan 10,000 an laichhuah khan litre 300 an tiang a, kan check thei dawn chuang lo. Chuvangin a laichhuaktute zingah kan tel ve ngai ka ti a ni. Engtin nge kan tel ve ang tih min zawt ro Pu Hawla hian ka sawi chhuak a ni. Uranium Corporation of India in West Khasi Hills ah khuan uranium tha mi an laichhuak dawn a. Mahse, Khasi student ho in an tibuai ve a, KSU ho in. Tah chuan a han in negotiate a han negotiate chho ta a. Tah chuan Uranium Corporation of India, UCIL, chuan a khalai affected area chhung tel mi kha mining engineer leh geologist kan zirtir vek ang che u. Chuan state pawnah kum hnih kum thum in thawk anga chumi hnuah in rawn let leng an ti a ni. Uranium Corporation of India ni si khan Khasi ho in an run dawn a ni. Chutiang chiah chuan vawinia helaia Company tu pawhin an rawn hnathawh hian ONGC a ni emaw Oil India a ni emaw Mizoram kha ka hmu pha a ni. ONGC thalai inhlawh lakna kha Mizoram sorkar budget tight lutuk ni lovin facilities bon lutuk nei siin Aizawl ah lo thawh theih reng tih kha kan hrilh a ni Pu Hawla kha a va tha ve a ti vei ro a ni. Chuvanga lak chhuah min tum kha nia engtin tin mai kan chhuak thei ta lo a. Minute kua. Aw chuan tunah chuan ka sawi tam tawh lo na kan sawi hun chuan ka nei ang khami pahnih kha ka sawi ta a. Tin CAB Ka in lak expert na ka sawi duh a. Hetah hian ka rawn keng a, 7 September 2015 khan Foreigners Act leh Passport Act hnuaiah Central Sorkar hian tuna CBA ang chen chhuah tawh a nih chu in hre lo nge ni ka hre lo a. Kan kan candidate CAB hlau ho hian an la hmu lo ni maithei. An lo chhuah daih tawh. CAB erawh hi chu inthlan dawna bjp manifesto mai mai a ni. Hindu ho rilru khawi an tum a, vote an hmuh tumna mai mai a ni a, hlau e hlau lo e hei CAB awm reng tawh tih kha ka sawi duh a ni. Chuvangin CAB tih kha hlauh tham pawh a ni lo. Kan hlauh ka hlauh zawk a chu CAB hi kan sawi lo Pu Pu Nirupama rawn tel lo a, Pu Nirupama pawn a hlau. Ngati nge i hlauh ka tia, ngati nge i hlauh ka tia Buddhist ho tan luh a har tawh dawn alawm a ti. Engtin nge harang kan tih khan sawi dun khan tunah chuan Buddhist ho khan Mizoram a ruk a rawn lut turin religiously persecuted emaw threat of persecution kha an proof a ngai tawh a ni. Chuvangin CAB hi Buddhist chakma ho hian an hlau ngei ngei zawk tur in Pu Nirupama pawn a hlau tih kha kan sawi duh nih chu. Kei chu ka hlau sak duh lo. A ho tham ka ti lutuk. MP nih duh nan phei chuan a nep lutuk tih kha kan sawi duh a. Tin, CAB bakah border issue kha ka sawi leh zuai ang a. Ka thian ten hun an la deuh vek ve tho a, kan la ve deuh nual ang a. Thil hi thil hi zir chian a ngai a. Thil zir chian lova hlauh inzirtir te hi a hnam mual thlak, a tribal thlak ngawih ngawih a. Kan pastor in a tih tih mai mai te. An vengpa lenkhawmna chuteng chuan sawi tih mai mai te kan hlauh phah a. Helai hian i border, border tih hi hei hi Survey of India map a ni a. Survey of India map hi 1972, 73, 74 tih chho vel Assam atang kan pem chhuah dawn khan Assam sorkarin Survey of India ka lo draw tir mawp mawp mai ni. Chuan an duh thalin tuna kan hman tak te engtin an tih constitutional boundary an tih chhoh tak vel ah hian an lo draw a. Mahse a draw tute kha Survey of India nia Assam sorkar a nih loh vang khan a officer ho khan smart ka tia hmuzawng zawn chu a chawimawi hial tlak ka ngai a. Anni chuan a hnuaiah hian Helai tawpawsit paruk an ziah hi Ground verifications not yet carried out, Mizoram government not consulted tih an ziak thla vek mai a ni. Chumi chu hei hi tuna kan hman anga kan lo tih, Assam ina kan ram an lo tih ve khu proved a la ni lo. Chuvangin MP ni la ka ti a ni. Mahni MZP office ah ka kal a, first time, first year MP ah nuaihsawm nga kan a lot ang ka ti. Khumi Zophai develop na tang khuan. Avang chuan chu Zophai khu Karimganj MP khan ka develop a phal dawn bik lo a ni. Ka chiang reng a, a sawi buai ve dawn hrim hrim a. Chutah chuan kan sawi duh chu kan buaina hi DC level ni loin Parliament ah kan ri luai luai tawh dawn a ni. Tah chiah chuan Assam sorkar leh Central sorkar hian an buai hi Indian anga min ngai tak tak a nih chuan kan buai hi an ching fel vat dawn. Assam chuan we have no problem, boundary problem with Mizoram but we have small problem with Nagaland an ti chauh. Chuan boundary hi sawi rei lo te a sawi fel thei tih ka hria, ka sawi fel rang lutuk anga a buaipui hotute hian lungleng ang ti hlawm zawk a. Uain a thei dawn em? Chuan a tawp a, a tawp a, a tawp ber a kan khar duhna chu, a tawp ber a kan khar duh chu hei hi ka englo ang ka ziak vek a, ka khar duh lai tak zawk a chu MP ah hian independent MP a pawimawh lutuk. Independent ah chin hi kan awm kan tih kha Putete MP independent dan chu Lo in lo tling ta pawh ni sela, an MP fund tui nge chalai ang tih an buai tan der tawh. Keini chu MP fund, MP independent nei chuan MP fund kha constituency level a hman dan committee kan siam ang a, kan hmang pawp pawp ang a, transparent bon lutukin kan siam dawn a ni. Chuvangin party worker ho tih lawm a ngai ve dawn lo avangin Mizoram leh hnam tan ṭhenin kan hmang dawn a, chuan vanduai thlak takin nizan khan ka symbol min rawn thlak sak a. Kan chepui ang reng a hei keini hi. Nizanah symbol min rawn thlak sak a, kan symbol mombati kan tih kha tyre pali a ni tih kha min lo hriatpui ka duh a. Chumi, chumi chu Pathian ruatah kan ngai a, candle kha chu a alh an a tawk lo a, amah kha a ral nasa, a ral, a ral chak bawk si a. Chuvangin tyre kha chu wheel of political change kan ti lai daih tawh. Chuvangin vawinia hian, vawinia hian ka thalai ho te inchunga ka sawi duh chu Pu Hriata Chhangte hi Independent a ka din nachhan chu MP nih ka duh chu pakhat ni sela Mizoram ah political change thlen tir ka duh ni. Party ringawt ngaihtuah lova ram leh hnam ngaihtuah ka duh ni. Chuvangin kan sawi duh chu tunah pawh hian kan party lian pahnih chu an nghing der tawh. Pu Hriata Chhangte kha tling thut phei se chuan an lu chak lo an hiat an hiat dawn ni. Chuvangin. A ni a, a huam zau viau ang amarawh chu a tawi thei ang berah chhang turin Pu Hriata ka sawm e. Kha ka lawm khawp mai a, min ngai tling deuh nghalin ka hria. Keipawhin keipawhin eng emaw pawimawh deuh ah chuan kan dah nghal dawn che a. Act East Policy hi official a a idea chu India and South East Asia economically a connect tumna a ni. A background erawh chuan Indian Defence Strategy a lak pui tumna a ni a. Development hrim hrim ah hi kan hriat tur chu ram develop vak a Mipui develop ve lo hi hlawm a, chuvangin ram hmangaih, hnam hmangaih si lo awm thei a ni. Chuan development hrim hrim hi kan check mil tawk a kal hi ka ngaihdan a ni tawp. Tunah pawhin kawngpui lian pui pui kan nei anga thawn chhuah ve tur hman tangkai tur kan nei lo chuan motor lian pui pui foreign car te leh Sumruk nei chi kha a rawn kal ang a maw i thlalak thlalak background ah kan hmang ringawt ang tih hlawm khawp mai. Chuvangin chuvangin i lo lungngai suh kan in rawn dun zel dawn nia. Le. Tawk thei tawh a le. Pu TBC a.